ole voina chuan sponge birthday cake kan lo siam don ve to anga hun thol tha hi nei a har em a voina chuan mi order ka siam pa in ka siam dan ka lo ti lang don ani chu in lo enanga abul tanga top thlengin in lo enanga chan chu alai lak lo zeu zeu khan engemaw tips thadeu deuh ka lo da thin dona wa ka thil man te po in lo thelo palange abul tanga top thlengin min lo en sak le anga chuan birthday cake sponge birthday cake tui deuh in lo siam sak ve thin don nia tuna chuan ke chuan artui le artui he chungu le atak he kala sang don lawa ka ti dan dik tak in lo enanga in lo thiam ve le vek don unia artui pum som pahnih kha kalo chu ke avar le amu hi kala sang lem lawa ke chuan hi hne takin kalo her dona tuna kan lo heranga stand blender ka hmang dona hand blender pon a thei thawa hand blender hmang te tan chuan hi in her khan in her hne don ni chu a kawi hlak enge cream ang deuh thaw a awm hun thleng khan in herang ei du chuan a then chuan amu le avar hi an la sang thina ma erawh chu ke chuan kala sang ve don lawa a voi khat a hi kalo her vek don ani chu in lo en le zelanga artui kha kan her charanga ti hian cream anga alo awm hlak thleng khan her tur ani a chuan kan her hne khan artui cake hi a spongy duh a tui bawka her hne loh chuanin a khal nulh duh a chuwang chuan cream kha her hne em tur ani tawp mai ni man hmawh loh tur nia a cream te ka ti artui kha her hne em tur nia man hmawh theih lowa minute sawm atang minute sawm panga tal her tur chuan current a chak dan na zirte khanin cream alo cream hma artui kha current chak loh phei chuan a cream har the em ni tih kha hriat bawk tur ani a chuwang chuan a her lampang kha uluk tur ani a artui in her hne kha pawimawh em ani chu maw chuwang chuan artui kha hne takin in lo her thin anga chuan cake sial deuh kha a rawn chhuak mai dawn nih chu artui in her hne loh chuan a fuh theilo cake te kha a chhung te a khal tur ten awm thina chuwang chuan artui her hne kha pawimawh lut tuk tih kha in lo hre dawn nia chuan hetia artui kha minute sawm panga kan lo her hnu khan tikhuan a rawm tawn nih chu maw khuin hmunga cream ang deuh thaw in a awm khu maw chuan khaw a far pawh in hmu anga khatia cream ang deuh thaw a lo awm hnuah khanin cake gel kha 30 mg lek kha kan lo telh tawh anga kan tel anga chuan chumi hnuah chuan butter kha ka telh leh anga cake gel ka her leh hnuah khan cake gel nen minute nga ka her leh anga chuan chumi hnuah chuan butter kha melt room temperature anga melt sa kha nem kha ka lo telh leh anga chuan chumi dawtah chuanin enge a tih tuinan khami cake ti tui tu tan khan everyday bawng te powder ang chi te kha ka telh ve thina ka lo ti lang anga chu ani ta ni ti khan kan her chho molh tawh mai dawn ani chu maw chuan chi hi two pinch vel hi ka telh ve hlek zel bawk a chuanin duh chuan icing sugar pawh hman theia mahsengin ke chuan icing sugar ka hmang lowa tunah hian sugar pangai hi ka telh leh mai dawn ani chuan tikhan a in dawt khan kan her chho mop tawh anga chuan ami khami en lo kha chu a flavor kha chu a tawp ber la a tawp lampangah ka telh chauh thin ke chuan maw chuan sugar hi hemi fianli hi ka telh ta ni ke chuan hemi fianli hi ka tela 400 grams ah khan chuan her rei ve a chan chu hemi hi ka her deuh loh wang khan tlem chuan her rei ve deuh chu angai chuan chini ka lo her pawlh leh hnu khan cake gel
30 mg le kha lo tel ta ni chu mo ti khan ka tela kan her le anga kan lo her le anga chuan khami cake gel ve ka lo her pol le to nu khan chini nen ka lo her ta chi hi thir fian te chan ve vel kha ka tel ta a chuan butter hi room temperature ang kha 100 grams kha lo thak to ta don mai ni khan ka her le ang ka her le mai don ta ni cake ti tui ve tu tan khan everyday bong te kha hei everyday bong te hi gram som ruk lek ka tel ve dona chuan oil hei hi tel kha hemi 4 tablespoon khat kha tel kha ka lo tel le ta ni chu chuan kan her le ta a hemi tel ka tel zo hian bong te hemi fian ka ken lai voi li hi ka tel le boka chu ka lo ti lan thei rei no ka don ya o chuan he butter essence hi a chin khat lek hi hemi chin khat lek hi ka lo tel le don ni chu a hemi hi arim hi a strong em wangin tel tam ngai lo wa hi hemi chin khat lek hi ka lo tel don ni chu hi lak hi tok che ati khan kha tok che akan her le ang chuan hei hi maida flour ania maida kha hei gram zaruk ani chu gram zaruk kha khang ho zong zong ka her to hnuah khan tlem in ti hian ka thak anga tlem in ka thak anga ka her le ang ti khan zoi te in khami kha kan her na kha speed hi kan down hle kang hemi speed kha kan down hle kanga hemi speed hi down hlek tur ani a hi ka down hlek anga a full a her to lovin hela speed hi ka ti down hlek don ni chu mo chuan hei hi tlem te a ka her anga achan ve ka lo thlak ta a gram zaruka gram zathum ka lo thlak a khanin baking soda kha ka lo tel don ni chu mo chuan baking soda kha baking soda baking powder kha thil fian te li gram zaruka khan ka telanga baking powder chu chuan kan lo her le anga fian li thir fian te li kha ni chu mo lo tel don ni chu mo mi voi li kha gram zaruka ka telanga ka chaw pol le anga chuan muang changin tlem thlakin ka lo her le don ni chu gram zathum ka lo her to a gram zathum banga khan baking powder ha ka lo tel to don ani chu mo lo tel don ni chu mo her le chuan kha kan lo chokanga a floor lo om chong len khan kan maida nen khan baking powder kha lo chokka kan lo chok pol ta ni chu mo maida le baking soda kha kan chok pol anga chuan hand blender mang tan po changin speed kha in down don ni chu mula her to lovin
ke chuan stand blender ka hmana wang khan a speed ka down na tho ka hril to chu among te khalo zu thleng lo thina man hno lovin chok zeu zeu nga le don nya khat vel kha maida in thlak to nu a floor in thlak to nu khanin among thleng nge thleng lo kha in chu chok ve zeu zeu a ti khan me nga vel bak herangai to lawa maida thlak nu kha chuan niam te a inda anga in khol kha chak deuh lovin chuan a maida kha in heranga minute nga vel kha in her lenga in cho pol to ka khan in off ang khol kha o lo her zo ta a ke ka kha hei phal lutuk si lo tui lutuk si lo kha na lo om ta a ke ka kha mo chuan heta khan na to ni chu tiang khan ti hian lo chuak ta ni kha kha kan lo ur to me don ni chu mo chuan kan lo ur dan tura chuanin heta hian tel tlem ka lo da anga tel tlem tlem ka lo da anga ka lo tat kwal vek anga tel tlem tlem ka lo da anga ka lo tat kwal vek anga chuan hian tel kha nia tel kha ti hian ka lo ti to anga ti hian ka lo tat kwal vek nga bang le taka khan chuan hei ka lo bel anga a size hian ka chep mai a ka du tok size hian ka chep mai ta a hei ti hian mo ka lo pha ta ni a lo bit lo ta ti khan chuan hei abang size khan abang lel khan ka chep boka abanga khan ka lo da kwal le ta ni hian mo abanga khan ka lo bel kwal le ta a abang pu ma han ka lel thina a bet tur te kha veng a kha khan mo chuan kan lo ur mai to don ni hian lo bel chuak ta veka ke kha lo chung to mai don ni chu mo ti khan kan chhun na kha kan chhun na hemi kha hmun thuma thena hmun hnih a khan kan chung thin tur nia hmun khat kha chu a lo tho na tur a lo so kan na tur khan nia hmun thuma thena a chan ve ai sang ti na ni chu a chan ve ai sang a kan chunga a chhang kha chuan kan holang ti hian kan holanga boruak bobul om tur te kha a ko sut thina kha khami veng tu tur kha kan chhunanga hmun thuma thena hmun khata ka lo chung ani chu mo hei ti hian a chan ve ai sang a ka lo chunga ka lo ur to mai don ni chu mo the thia mem no za somria ta ka lo set ta set ni chuan rei ka ka lo da ka chuan temperature hi time ka ti na timer a full in don ni chu mo somru da ta a ka lo da lon ta chu lo da lu ta lo ur na lo ur ni anin red velvet po kan lo siam hal thia kami cake siam dan in en ta ni hei hi in mu anga cocoa powder ani a cocoa powder fian chan ve tablespoon half ani chu mo chuan hei magic color red ania a chin chan ve hi ka tela ta hian ka tel ta a lo red ta ni khu kan uranga red velvet chu ni le mai o khami cake sponge cake butter cake sponge to kha red velvet ta lo chhuak mai le mai don ni chu red velvet ol samte a siam dan hau tak lut tu ka khan lo ngai lo ula a har sa lo em ani chu red velvet chu cocoa powder tlem le color a sen kha eng color po in mang the khami kha in polanga red velvet cake a lo chhuak ve le mai don ni chu o har lo lut tu red velvet po o